kan channel lo thlir tute zawng zawng in zavai in chibai leh vek ule. Awle hei Mumbai khawpui kan ngaih em em kum tam tak kan lo awm tawh na thin ah kan then rual hlui te awmna hlim taka nui ho a inkawm thin te kan han inhmukhawm leh a Mumbai kum li zet kan chhuahsan hnua ah kan chhungkaw thil tul te leh kan then rual te hmu tura kan zin leh na te tlem azawng hlim taka kan inkawm khawm na te kan lo thlir ho dawn nia. Awle hei Mumbai ah kan kal zuai dawn a, kan pangpar te pawh kan hawng ah chuan an lo chul dawn sia, chuvangin kan la zuai a ni ti hian heng te hi an chul mai dawn a, aw hi how are you kan pawh pawh a lo thleng tawh a, hei ti hianin a mawi em em mai a pangpar hi umm a han kal phawt ange umm hei a lo thleng tawh a. Thank you. Awle, hei kan hmuang hian kan han thlawk chhuak chen ta a, New York City a airport lar tak mai John F Kennedy airport atanga thlawk chhuakin ah tihian van chung sangah chhum zingah Paris khawpui lam panin kan thlawk chho mek a, darkar riat hnu velah Paris thlengin darkar thum vel zet kan han chawlh hnuah Kan tum ram Mumbai lam chu darkar sarih leh chanve vel kan han thlawh leh hnuin hei dam takin kan han thleng ta a. Tunah hian kan hotel lobby ah awmin Taj Lands End, Mumbai, Bandra a kan awmna thin veng hotel nuam takah kan in check in fel chiah a ni. Aw hei kan hotel room atangin Sea Link, Bandra Worli Sea Link kan tih mai thin kha hei a lang chiang khawp mai a. Mumbai kan han let leh chu a lawmawm hle. Helai venga awm thin hi kan nia Bandra ah hian. Tunah hian kan veng te fangin leh inkhawmin kan kal anga kan thian hlui te kan hmu dawn a ni. Pathian zarah kum li dawn lai hei Mumbai kan chhuahsan hnuin kan rawn let leh thei a lawmawm hle mai. Mawi hle ni tukin ni chhuak chu hei khua chu duai deuh angin a lang a chhum hi tam a pollution te tam avangin khua chu lum hle ni tur a ni pawn lam chu. Engpawh ni sela vawiin lama hun kan hmanna te kan rawn tilang chhunzawm zel dawn nia. Awle hei zing kan tho hma bawk a, kan awmna veng kan ngaih em em thin chu kan han fang kual leh a, tin kan vengah hian hei Shah Rukh Khan-a te in te pawh awmin film star veng a nia kan awmna thin hi, tunah hian Shah Rukh Khan-a in kan tlan pel mek a, Manat a building hei a kawtah a fans te thlalaiin an lo ding leh nasa tawh mai a, tihian ni leng lengin a fans ten thlalaiin a in leh vel hi an hual tuau thin a ni. Awle, tunah chuan hei chawhnu lam a lo ni ta a, inkhawm turin kan insiam a, tin kan nau Doctor Martha leh RK Lalthanpui te nupa in min rawn lam a, kan hotel ah kan van nei hle a, Mumbai kan awm lai hian tun hma inhre ngai miah lo chhungkhat a siam tak leh naute ang en hi kan nei nual a, anni pahnih pawh hi chung zinga mite chu an ni. Oi ka duh lutuk ka hmu chak tawl tuk hello hello thla ka rawn la dawn rem leh rem lo in an ti ka kawr neih chhun a sen lar ka ha. Aw kum li kal ta Mumbai kan awm lai kha chuan an ni pawh hi an la innei lo a ah nula leh tlangval Mumbai awm ve vek khan nia tunah chuan hei chhungkaw member pathum an lo ni ta a naute pawh kan hmu chak tawh hle mai. Thanpui chi bai i motor chu va lian nal ve e khai hei wow khai maw baby Joel baby hi hi hello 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 men tha lutuk hei a tai a pe chen pai Nice to meet you little guy. High five. Enge nau chu hming Hei maw sawmi nih hi. Awle Doctor Martha hi Mumbai-a hospital changkang zet Global Hospital-ah consultant microbiologist a ni a, tin an pa RK hi chemical engineer a ni a, Mumbai-a Bharat Petroleum Corporation Limited-ah hian manager hna a thawk mek a ni. He's adorable, he's beautiful, my gosh, so handsome. So handsome you are. Awle, MME, Mumbai Mizo inkhawm te kan inkhawm na thin Saint Stephen Church, Mount Mary, Bandra West chu kan lo thleng a, hei kan la hma viau a, tlangval fel em em chunga ten min lo welcome a, tin a chhung lamah RK Sanga ten min lo welcome bawk a, Mami a lo awm bawk a, tin hei kan hruai tumin Pu David Sinah te MME inkhawm Chairman in min lo welcome bawk a. Inkhawm hi hei kan la ṭan lo a, a la hma viau a, thleng mumal kan la awm vak lo a. Tichuan het lamah James-a te pa fa in min lo welcome bawk a, tin kan thiannu Mami bakah hei baby te chhungkua an rawn thleng bawk a, Zaute nen Peka, Amos-a leh Zopari thianpa Peka pawh a lo lian tawh hle a ni. Awle hei vawiin kan thawhlawm te hlan tur leh greetings eng emaw thu kam hnih khat nei turin duhsak tak maiin vawiin Pentecost ni inkhawm hun chep tak karah kan chairman Pu David Sena tein hun hlu tak min pe a, a chungah hian lawmthu ka sawi tak zet zet a ni. Kan zingah kum li kan lo awm tawh lo a, in hre lo te pawhin ni mai thei a, kum li kal ta khan USA ah kan pa hnathawh an sawn avangin kan chhung mai a kan pem a. Tin Kohhranah hmel thar te kan hmu a, chaplain thar te, tlangval hruaitu, zaithiam music thiam thar te te kan hmu a, thlamuan thlak kan ti hle a. He inkhawmna biakin te chu he fellowship te chu a inti ta tu thiam thiam ta a ni a, tih kha lo hre reuh ula. Tin, mikhual lo biak te, inkhawm thar lo biak te, kan chin than thin te kha in lo la chin zel ka ring a, khang te kha kan nun timawitu leh kan hmel timawitu inchunga ka lawmna hi tawp thei lo a, ka ngaihtuah chiang chuan ka hnute pui hi a awm thin a, vawinia chuanin tumrawn lo hram kan tum anga a hlimawm em a, hun reng tak hnuah hei kan inhmu thei hlauh a, kan lo kal chhan hi kan hre duh mai thei a, kan pa ta vangin hei min rawn hruai ve thut a, Mumbai ka kal chak thin lutuk hi min khawngaih a, ka thian leh rual te, kohhran mi te ka ngai em em a, chuvang chuanin ka rawn kal dawn hi ka lawm hle a, min rawn hruai hi chutih rualin Amos-a leh Zopari'n an chak ve em em hei ka thian te min rawn biak lo an tia. Awle, Kohhran mite nen hlim taka Pathian faka Pentecost sermon te ngaithla a sacrament te kan kil zawh hnuin hei kan inkhawm chu bangin biakin tual zawlah thingpui inhona te dan pangai angin kan han nei leh a, thenrual tha hrang hrang te nen hmukhawmin hei kan hlim hle mai a. Awle hei kum li lai a liam hnuah Pathianin hriselna tha tak min pe a, tichuan vawiin nia hei Mumbai a Mizo inkhawm kohhran hrang hrang ten pawl bik sawi lova Pathian kan chawimawi a kan fak hona hmun MME ti a kan sawi hei chutlai hmunah inkhawmna te nei ho leh thei a, vanram tlafual nun tema kan awm leh thei hi lawmawm ka ti em em a, inhmangaih tak leh induhsawn induhsak tawn taka awm thin kan ni a, vawinia pawh hian hei thil ho te te a hmingin kan awmna lam atanga kan rawn hawn sak te kan han sem hlawm a, a hming mai a ni a, amaherawhchu a nuam ve reng reng a hetianga hun hman hi. One, two, three. U Maria i America tanga thian te rawn tlawn ni hi. YouTube ah hei hi post leh dawn ni maw? In va han nalh hlawm tak em. Aw in duh dan dan khan han in post teuh. Rei tak hnuah kum li hnuah Mumbai a rawn let leh a. Ka rawn hlawh zuai a. Hei hi Zopari te Amos-a te thian te an nia. Jia leh Adi-a pek a. Pu David-a te Aisha nu te an nia. U Melo-i leh U Maria-i an ni aw a ni a dik chiah. What are you doing here? Can you explain to me what you are doing here? Can you explain to me what you are doing here? What is it? Is it hot, Akia? Awle hei hun rei zin kan ni lo a, chawlhni vawi khat chiah kan hmang hman a, inngai tak chung leh hlim tak siin kan inthen darh a, a tuk lamah hian nu ho te pawh inhmuhkhawm leh kan tum a, chung ho te pawh chu kan rawn ti lang zel dawn a ni. Awle tunah chuan hei RK Thanpuia leh Doctor Marthai te awmna Bharat Petroleum Corporation Limited Colony lampang ah kan tlan mek a, hei a khalhtu hi RK Thanpuia a ni a, a inah kan kal dawn a ni. A inah chawiah min sawm a hei an inan. An inchhung eng nge an campus chhung pawh lo nuam hle mai a hei Mumbai khawpui lun em em lai si ah khan fianrial takin ti hianin colony zau lian lutuk a lo awm a security pawh tha a hetianga mizo tlangval kan ti dawn ami pa chu ni tawh nang a chhuanawm lutuk mai eng nge chemical engineer Kum sawm lai Mumbai a work experience lo nei tawh tuna manager hna chelh mek awmna hmuna kan han kal thei hi kan lawm hle a, amah hi kan chhuang em em a, Mizo ten hetiang lehkha thiam hmun ropui takah company changtlung tak Bharat Petroleum hnuaia thawk hetiang hmuna kan kal thei a inah te kan kal thei hi vannei kan inti hle a ni. Tin chutiang zelin a nupui Martha pawh doctor a ni kan tih tawh kha heti lai hmunah nula tlangval hnathawkin an awm a. Mumbai ah intawngin nupa ah insiamin Pathianin a suih zawm a, tunah chuan fapa duhawm tak Joel-a nichina kan hmuh kha an lo nei ve tawh a tihian an in awmna kan pan mek a ni. Aw tichuan kan inkhawmna inkhawm thin ho hi kan inti unau thin hle a, anni pawh hi RK hi a tlangval lai atangin kohhrana inhmang tak a ni a, a nau ang mek a nei a nia, Amos-a te unau pawh hi duat em em a, tin chutiang zelin Martha pawh A specialist tih lai te pawhin ka in a rawn kal reng reng a rawn riak a chaw te rawn ei a hetiang a rawn chi tla ve thin hi a ni a an nula tlangval lai an inngaihzawn hma i ti mai ang chung atang daih tawh a nau ang ve ve ka en te an ni a vawiinah hetia insuih zawm a chhungkua an chang a chawiah te min sawm hi an nupa chungah kan lawm tak zet zet bawk a ni. Awle hei an apartment pawh lo nuam hle mai a, a chungah lut chhovin hlim takin chawhlui te kan kil ho hnuin ah hlim leh lawm taka inthen darin kan haw ta a, tichuan a tuk a lo ni a hei Mumbai nu ho ten vawiin ni ah hian Ukuri kan ral dawn a, kan member pui kan nu ho pui ami chumi te in chu kan pan dawn mek a ni. Kan awmna lai hi engmaw Linpui? Marine Drive. Aw hei Bombay a ka nau ka nau nei chhun pahnih te zinga pakhat a nih hi umm vawiin chu a fapa hruai lo e hei amah in tunah hian khawi veng ah nge kan kal dawn kha? Tunah chuanin Kolaba Causeway lamah kan kal dawn. Umm tute inah nge? Nupuri te inah kan kal Kan ral dawn ni maw kha nu hovin? Aw Nupuri tun kum ngaihthlak mai an chhungkaw. Umm a nu leh a fapa maw chan? A nu leh a unaupa pawh. A unaupa pawh awi pathum an ti tak e aw. A pute pawh. Ehe nia chu chu ka hei kan ral dawn tunah hianin Marine Drive ah kan tlan mek a hei. A mawi lutuk a marawh chu car atang hian a mawina a lang chhuak pha lo ni hi. Aw hei vawiina kan ral tur Ukuri te in chu kan lo thleng ta a, Ukuri hian Mizoram lamah a chhungte pali ngawt a chan a, kan tuarpui em em a, tin Ukuri hi Mumbai Mizo inkhawm nu ho min kawng engkim a min hawikhawmtu leh min kaihruaitu a ni a, kan tan hian a hlu tak zet zet a ni. Tam lo mahse nu ho in kan tih theih ve chhung ralna kan pe duh a, Ukuri hian min chhan sang sang se. Awle Ukurina hun kan hman zawhin hei thla te kan han la a, tunah chuan kan chaw ei ho na tur Sangzeli te in Marine Drive lampang kan thleng phei leh tawh a, hei nula fel tak tak ten rawng an lo bawl mek a ni. Umm hei Mumbai nula felin vawiin chu rawng an bawl a, kha engin siam dam? Ui hei mar bai bai tui tawk kan siam bawl hei hi Aniki nia maw? Aw Aniki. Kan bawl ku rawn la teh a han a tui dawn bawn tawp a maw ve ka um bawl. Mumbai kan awm lai a kan sawi khawm na hmunpui a nia hei Sangzeli te in chuan Damite nula fel an nia hei Aniki te. Hei vawksa. Hei maw. Ui tui dawn lutuk an tram va han tui dawn em. Aw he lamah hian nu ho pawh nuam ti takin an lo inkawm mek bawk a. Linpui te pawh a ngai te ten an ti ti la tui khawp mai a hei an la ri bawrh bawrh mai a ni. Chuanin hetlam atang hianin kan hming te kan sawi den den ang a hei hi Linpui Mumbai a ka nau tia ka ko ve nia umm. Mahni lawkah hei fate pawh a nei ve a, tin Mami hi badminton star aw Pu John-a kan kohhran hruaitu nupui a nia, umm Mami a fit khawp mai. Chuan hei hi Melody, Melody hi mi rilru tha, tawngkam thiam vak lo, chet zia lan tir thin. Maw a hmelthat ang ang a rilru pawh tha, umm ei siam thiam bawk si. Nimin Sunday pawh kan hmu tawh a, hei hi Angela. Angela pawh hi ka nau tho umm ani hi din thar veng tiraw chuan Melody te kha dawrpui ah mission veng mission veng thlang aw chuan Angela te hi an pa hi hetah navy eh ka thianpa Valdo a nia Val eh Valdo a kan tih chu kan game khel lai aw mahse aw mahse fela a nia aw ka thianpa ka thianpa nupui a ni. Chuan hei hi Pi Sarah-i, Sarah hi ka thiannu Kohhran hruaitu Pu David-a nupui aw. Pi Sarah chu kan hriat dan tur chuan Pu HT Sangliana Mizo pachuan awm em em mai fanu kha nia hei umm a rin tlak a nia zaninah pawh hei min ho thei kan thla muang khawp mai umm chuan a timing lo lutuk a timing Malian. Eng tia pawimawh lai tak i lo ko a. Chuan hei hi Pi Sarai bul chiah mi kan thiannu Sarai bul chiah mi hi baby hi ka thiannu em em mai. DY Patil ami kha thawhna kha ni tawh lo khaw ngei thawh e Jamnabai ah Juhu ah aw hei English zirtirtu ngawt mai ania kan chhuang lutuk. Aizawl ah chuan aw a pasal hi Pu Saiawi maw Lalhmingliana Saiawi fapa Zaute ah kan kohhran hruaitu fapa chumi nupui chu ni kan chhuang hle a baby hi hei nu ho zingah engkimah chuan a dawtah hian Kuri Kuri chhing a veng nula thin tunah chuan Mumbai nu ni ta nia hei. Ani pawh hi aw Karina a vcp Mizo te tana tangkai em em mai mite tana inpe mi fel tak mai a ni a aw kohhran hruaitu ni bawk a ni ani hi aw Mumbai Mizo inkhawm maw Mumbai Mizo inkhawm ah hian kohhran u nu chu thlang se a tling ang a tling hrim hrim ang tih ang vel kha ania. A dawt leh mi hi Pi Maliani forever young hi kan ti mai a aw a hmel hi tha a hmel hi tha reng a aw hmai atanga Mumbai a awm tawh ania aw Mumbai ah chuanin seniority level ah chuan a sang khawp mai aw aw sanna dang hi a nei vak lo a seniority ah hian a sang fal vak a hmel hi tha em em bawk a. A hmel a tha, lam pawh a thiam. Chuan hetah hian min host tu vawiinah Mizo nu thil phal thlan chhuah panga hi awm dawn se minus five na aniang. A nasa lutuk sawi in a siak lo. Hei niminah chaw eikhawmna tur kan duh a, kan rawt chawp tawp a maw? A dik tak chuan hei kan sawi kan inpuan lawk ang a, ka rawn inkhawm thei dawn lo Maria a rawn tia, a rawn inkhawm loh chuan chaw inkhawmna tur awm dawn lo tih kha ka hre sia, hre ru ran khan i rawn inkhawm ngei ngei ngai kan inthlem chhuak a, aw ani chu a tla chawp pawhin thawn thut theih. In inah chaw ikhawm a ngai pawh ti ila aw ti mai ang tih rilru khan kan insawm chhuak ta. Hei rin ang ngeiin vawiina tak ram chu kan rawn dai lut ta a ni. An pa hi fel em em bawk a, an pa chu bedroom ah kan knock out daih tawh. Aw hei an chaw an chawhmeh siam. Aw. Tau. Aw. A dawh tu te pawh. Aw. Aw kha inpawh takin kan han infiam tlang a, nu ho te kan inpawhin kan infiam nasa thin em em a, ah vawiinni ah hei kan sawi ang khan inneitu Sangzeli, Pi Sangzeli te chhungkaw lo inpekna ah hian kan lawm tak zet zet a, chawhmeh tui tak tak min hlui a, tin a siamtu nula Dami chungah pawh lawmthu kan sawi ngawih ngawih a, tin a thiannu Anikin a pui bawk a, ani chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Vawiinni ah hei hun rei taka kan tih ho tawh loh chaw eikhawmna hun chaw eikhawmna hun te kan han hmang leh a, Mumbai nu ho te hian a khat tawk a inhmuhkhawm pahin ti hian kan fate hruaikhawmin in hrang hrangah sawn kualin chaw eikhawm te kan nei thin a, Vawiinni ah Pi Sangzeli zara hetiang hun hlu leh lawmawm tak kan hmang ho thei hi An chungah kan lawm em em a, Pathianin malsawmna tam tak a lo vur tur pawn kan duhsak a ni. Awle hei tunah chuan a tuk a lo ni leh tawh a, a tukah hian helai kan awm lai tho a, unau ang maia ka neih mipa lamah chuanin unau anga ka neih David Colney a ni hi Seling khawmi a ni a, hei The Noi Rindo tih Dawr tuna kan hmuh lai mek nuam tak maiah hian a thawk a, ani hi helai dawrah hianin ih an main a ni a sales person ah chuan stylist a ni bawk a tin customer deal lamah te a tha em em a, an pi pawh hian duhsakin a tangkai em em a chuvang chuan vawiinnia ka unaunu rawn zin dawn a ti a hei ah a neitu a boss bulah hian tuna ka biak lai mek hi he dawr neitu nu hi a ni a eh vawiin chu half day ka la anga nilengin eh ti mai ang chawhnu pumpui ka va len chhuah pui teng a ti a ani hian phal takin a lo chhuah tir hei kan han inbe zuai a dawr chanchin te kan han zawt a ani pawh a lo felin a lo polite hle a tin David a eh a dawrah tha tak leh rinawm tak leh taima taka tho avangin hei keipawh min lo ṭi tha em em a hetianga Mizo ten kan hna te tlin taka rinawm taka kan thawk thin hi chhuanawm ka tiin vawiin ni hian a nuam ka ti hle a ni. Hei hi nangma line enge kha i line hming kha han ti lang teh. Hei hi unaupa David a David Colney nia hei Colney House of Colney tia ama line jewelry maw earrings te necklace te chuan bracelet te lem. Aw bracelet pawh a awm. Ropui hle mai hei. Eh tunge Pallavi? Pallavi Swati ania. Eh. 15 atangin a intan. 15 atangin a intan. Aw. Kha. A nalh a pastel colour hlawm maw? Aw summer a ni vang. Aw. Neha Mehra. Neha Mehra. Juhu awm. Eh uish a hming chu ka hre deuh mahse ka hre chiah lo. Eh. Ui kha kha. Zopari ta tur. Ui nalh lutuk a duh dawn i van fel tak. Hei in dawr ami tho. Aw kan dawr ami. Aw unaupa hi hei thil phal thei hle mai a, ka fate duhsakin tin kei thleng pawhin leh kan pa thleng pawhin hei thil pek chi hrang hrang kan tan a lo buatsaih a, tuna mi hi Amos a kawr tur a ni a hei a mawi dawn hle mai. A kha khatiang a loose hnuang hak chi ni lo a, a nalh lutuk a duh dawn i lei thiam lutuk thehmeh dawn ui. Naupang hak ah chuan Zara chu tlemin hei a to deuh bawk a, a tha mah mah a lawm dawn lutuk. Boss ta tur an tuan a thleng in a pe dawn nih hi hei thil hi pe vek zel a oi duh dawn lutuk aw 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 duh dawn yes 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 thank you thank you oi hei i ngaihtuah kim thin umm hei min pack sak mawlh mawlh mai a thil min gift ho. Nalh lutuk in shopping bag pawh maw. E khai hei an sitting area lam pawh nuam hle mai a sirah hian trial room a awm bawk a coffee tui tak min lo dah sak a hei kan han in dun lawk dawn a ni. Aw i nalh hlawm tuk hei hi David Colney line eh house of Colney umm nalh hlawm tawp bengbeh te pawh kha rawn show hrim hrim teh aw. Hei hi wings inspire a nia. Hei i inhmeh ngawt ang ka tia. Aw, nalh lutuk. Tiraw kha kha. I duh ber thlang rawh min tia hei thlan tur pawh ka hre lo. Chuan hei hi flower, sunflower inspired a nia. Inhmeh min rin kha a ni mai. I duh duh ni mai. I duh duh i sunflower inspired. Nalh lutuk. Chuan hei hi chu bracelet a nia. Bracelet te hi i duh zawk em? Ai duh lo bracelet chu bengbeh hi tha ang. Bengbeh. I duh leh eng lo neck pawh neck piece pawh. A ngai lo to ang heng hi chu chi lo. Hralh zawk rawh. Hau lutuk. Kan hlep teuh tawh lo. Sumdawng ta vek ange. Nalh lutuk. Nalh e mahse heng chu to em e unau pa ngai lo. To khu ei to lutuk ei to lutuk. Ai chi lo. Aw he bengbeh mawi tak hi min han pe a tin hei thi pawh a ngai lo kan han ti viau nang a min pe tlat si a ka van nei khawp mai a mawi hle a house of colony thi nalh tak ka dawng a ni. Pa helai te hi va nalh ve photo booth deuh mi? Aw chuan hei te hi hei hi englo fabric ka dah tawp chuan pangpar hi ti hianin ka stick tawp. Ui thiam lutuk a nih hi indoor chu mawi hle ceiling a sang tha bawk sia. Midang rei ngai lo nih hi nangmah in vi ami ti vek thei. Ente helai pink hi nalh tawp dress hi a colour kha fuchsia ami zawk a nalh tawp tiraw ui slim deuh ila a nih kha slim deuh ila ha ka chak awm e engzah man Singhnih sangli maw singhnih sangli zariat nalh hlawm tawp helai leng tho a lawng ho hi maw. Awle hei tunah chuanin unaupa in ka dawr kal duhna hrang hrangah te min han kalpui a, ah eng eng emaw India ram atanga cotton tha leh ah khatia ang linen lampang vel kha ah dawhkan khuhna te khatia ang te kha kan lei a napkins tih ang chi te inchhung thil a nih deuh ber chu. Tichuan hei ah Mumbai town lam atangin suburb lamah ah Bandra kan rawn pan phei a kan hotel awmna lampang kan room atanga sea link ah Bridge tuipui chunga kawng awm lianpui maiah khan a chungah kan tlan mek a, tunah hian Bandra lamah ka tih tur ang ang te min han enpui leng a, chuan tlai lamah kan hotel ah te chaw kan ei dun leh dawn a ni. And tomorrow, tomorrow it will be very dark like this, even darker. Is it a rose? Yeah, it's a rose. Aw a pa in unau pa hei teh tu te bel sak a chumi zawh ah hei kan hotel room ah hnuai ah restaurant ah dinner ei turin kan han chhuk ho a. So to develop the brand for the designer. Awle hlim taka hei kan inkawm khawm hnu in ah haw lampang zai te unau pa pawn an rel dawn a a pa nen pawn in mang tha a a pa pawh hian a ngai hle a David te hi chu unau pa ang tak takin a en ve a ni awle tichuan kei pawhin inhnuai lamah lobby lamah te unau pa ka zuk thlah thla a. Tichuan hei a tuk zing lam a lo ni leh ta a, nichina ka nau ka tih Doctor Marthai te kha hei an rawn kal a kan hotel ah ani nen hian breakfast kan han ei dun lawk dawn a ni. Aw Martha te nufa nen nileng hun kan hotel ah kan hmang a, hlim taka kan inkawm a, Bandra velah te thil tul tul tia kan tlan kual hnuin hei A tuk zingah chuan Dami breakfast min rawn eipui turin ka sawm a, ani pawh hi Mumbai a ka nau em em tho a nia, hlim takin ani nen hian hun kan hmang dun leh bawk a ni. Aw, Mumbai ah then rual tha tak tak te kan hmu a, kan lawm hle a hei, tunah chuan kan haw ni kan lo thleng leh ta a, kan haw ni tlai lamah zanriah ei turin Martha te chhungkuain min sawm a, keini nupa leh Lini te nufa nen hei anin kan thleng phei a, tunah hian chu hlui tui tak min buatsaih sak chu Inthlah nan kan han kil ho dawn a ni. See, I don't know the difference much. Van tui dawn hei vawk That's sa. what they do in iPhone, they're very smart. Yeah, very smart. Awle, Martha te nupa in inthlahna chu hlui min lo buatsaih sak te chu hei kan han ei ho a, tunah chuan kan inthen ber lo hun ta a ni. A ni le, bye bye aw Linpui. Nathan bye. Aw bye. Thank you very much. A ni aw Thanpui kan lawm lutuk ania. Mang tha ngawih ngawih u. Awle, thenrual te nen ngai tak chungin kan han inthen darh leh ta a, hei Mumbai airport chu kan lo thleng leh ta reng mai a, tichuanin ah kan khaw lampang panin tunah hian Paris kan pan phawt ang a, Paris atangin ah a hma kan kal ang tho khan New York khawpui kan pan thla leh dawn ni. Awle, India ram Mumbai kan ngaih em em atang chuan Paris airport chu tluang takin darkar sarih darkar riat chho ah kan thleng leh a, tin Paris atang pawhin New York khawpuia JFK chu dam takin kan han thleng leh bawk a, kan chhungkua pawh dam takin kan inhmukhawm leh tawh a, engpawh ni se lawina kan video te min lo thlir sak leh vangin kan lawm em em a, next video ah kan inhmu leh thuai dawn nia, vawiin atan chuan i hman nuam mang tha mutui leh vek phawt ule.